clear tu te Henry hi alo zai thiam mango ka thia tun ma khanin a zai chu ka hrethen tho maro chu a tun hun angin kan enge kan ril ruwa critical mind kan tiang chi kha ala om chi alo te pawni mai theya ma se tun nu kan ngai thlak le hian a o hi avan lo nal takeo a o hi avan lo tliang moi tak ka ti e tuna feliam boral ta chi a chanchin kan han an chanchin te kan han ngai ven let ta a Henry zai te kan han ngai thlale ta ta an lo om to thin dan te kan va suang to let ta a fa te po nei khopa lo om dun to an ne na zo na tangin khang zong zong kha kan va thlir pui lo thei bik lo wa thi na me lo thlen chuan ngai thla tu te le thlir tu te a lo dong song thrin tu te point min lo hriat thiam angai midang te pon ni ve tho ka reng chumi a tak chuan hei a o lo moi zia te mi a lo hip zia te hi ka het suak thar ane chuwang chuan tuna po hian iliam mai tur heti asakha kan en hawang o khoa nu a lâu đoan che lưng run pui sắc mel tra ca nem thin lai nem tu cất châu xua che em đi lụa gió lâu đi ca đêm thiên lại niềm tu cất trong xuân sẽ em đi lụa gió lâu đi chắp bàn môi cất khi ngắm lâu trăng灯về là yên liam mây tu a voiced a tone a note engkim mai hi a fu vel veka a o hi a fiat fel fai traboka a la thu lam reng reng a hian social tur om lo ka tia an ngai thlak sho om ei hi om lo ane a fel fai nal vek mai a wat mal te na he chu atingai nom le zual tu ani in ga ria ti chuanin ama a hi alan dan mai atang po hian a cool ka ti thil ti tak zet mela po mangai na po ala na phian in ka renga chu diang mi tur mel chu apu in ka ria chu chu na zai hi atingai nom le zol ti hian ka do chin me nurun lengi fana mal kua zoya sing siari ma se thon mai mo itan katli một gì đâu tất khi ngắm lâu trăng灯về là yên liam mây tu đi cất thiên lai na
ka ngai bel nge ka hrilawa a hla thu a hen avahan cheng ngoi tak ka ti a ton rama tanga sa chuak ang ka tia a ngai bel hi ola thil eng emaw lo hriat kha chuan amaro chu tak chu lali su po khovela local khan kan din mun kan ril ruput mang kan om dan zong zong men hriat thiam pui turin khovela arot kal chutiang bok chuan zai thiam te laphu a thiam te hian an thil ton a kher khana an thil ton hi enga van duina top azuni chia khan mitang te khanin kan va feel pui theile zol thin chu khatiang din huna va ding ve te tan khan in hnem na an lo ni thin chu wang chuan an ni po hei pathian in heng zong zong hi chu nga tan chuan aton tirani karin counselor kan ti mai kha counselor ania lali su chu counselor ania te po kan ti fo thina chu tiang chia chuan in henry te po hi midang tan in hnemna an ni theina turte tin midang ten an mani chanchina tanga ha damna te tin keiman yang boka lo tur ven omani ti theina turang chi te an neina tur khan hetiang he pathian in a zo tiran yang a tingai dan te po kanei pharum rumane lal zawate kan hlapu thiam tam tak te po tin ka phle te kan thu thiam mi tak tak te ho po pathianin thil ator tira chu ator tirna tang chuan keini mi hring te po in hring nun thlir dan kan lo thiam pha ve fo thin chu wangin heng he hring nun a hen a bet veka hring nun thlir da min thiam thar tir tu atana kan man thiam zel na hian keimani nun a mason na a thlen zel ane ti te kha ril ro lo langa kan sarmon ta tu ani chu